tuna hianin hei sota bongko da rei te kan ti motorin hlelom deuh mai oma chu tun la ya lir thei ru ka tam sia antia sota an chiari wa tan tia a thalak nei mi ron thon kan va en chin shim shim ange ru ani mel ka tia number khan ni lo dei registration lo dei kha ania an ven chiang ange tuna video kala ka kan soi fenga August ni som ni panga zan khania atira he post kan siam lok ngam lowa poi em lo tura ngai tai la tiang hian kanan tianga eng kim chu kan thup thonga tiang hian message ka donga edik ning he riat pakhat hian scooty ron khala number hi bel chop vekania e at bel chop lekha anga print chop bangkhania antia acha bi hi helaya feyan ko tirna hian a zepringot maya bongkon traffic point thlen maram lon rota son ron tia tiang hian miron sil thlap maya ti chuan rang takin ka hriat vele kan report an nei le nei lo traffic office lama ka zot ngala ka va zot ngal wangwanga ina ka mut lai ania ti chuan kan boi pui nga zung an nin bo report a om lo thuin min lo changa hemi number ri ka va report ta bo a om lo thu mi ron changa kala ka ngai thawak lo dewa he tiangan ron ren hlel chu ka tia waha na tang ka en chin ta ni he scooty lo lang he chu an tok khania waha na tang kan en khan kha scooty number motor number lo lang kha re ti na in da dai mai yamaha dai i mai kha lo ni ta chon ka ngai a tha thei ngang lowa ka thowa helmet te kan la sok soka ti chuan tuna ma chi video kha kalata ka wa kal phei ngal ta wangwanga ti chuan he hi kan ti chua du kherna chan chu mani thil thati in fakna lampang angkha ni lo thil bo te le thil chi sang ka post thin hin muanga he than khat chuan in sum du wange mo content du wang shim shim atia min ngai me thea ma se heng hi ka vei tak ani ti chian nan ka duwa he hi ka soi mai ngai lo ka ril ru takin le poi ka ti puya trula ni pho chon ka zon sak mai thina keima thaseng pon ka zon sak ka ngai event sak ru ve reng thin ka kholai te vel na te po ti kha milau riat sakna tan kan tia ti chuan mun ka wa thlen pheina video vel te kan an ti lang lenga helai a hian ta misina video ka chuan min lon thona ka chuan registration na di lo dai khan ai zia ka chu wa chuan ka wa en le chin ngota alo to lo ni he ti khan asan soina mona chuan minute som pangan nuvel som ni nuvel ka thleng pheya lo to lowa chuan om to lo ni zon mu ngai na om to lo om maya ka tia ho phei ka tuma chuan heta bong ko na hian ka wa kwal ta kan ding lok khami ka mel hriate ka mo kan belok kha helai sira hian ka dinga ti chuan ka hoya kha scooty kha ka mu ta hlol mai ni kha scooty ka vazon ngei kha ka mu ta helai sira hian lo pak maya ti chuan bul na ya traffic police duty lo mek te kha kan ko pani velan lo oma kan ko khoma ti chuan ka hril hria ka zon chan le ka eng lo dan te ti chuan kan chho hawa anei tu pa ni nge elang kha lo kala cha bi te kan lo di la ti chuan an zota eng khoimi nge kan tia cheng sing khat sanga in ka thian pa ta ka le atit ta ni chu rin hlelom zual ta sau mai ni ti chuan kan han ti chianga number te kha kan an en non le an ni lo nge lo bela lo ni boka le dan nen document eng ma tel lo in lo le ze ne khan rin hlelom chho te em maya ti chuan tiang hian char chuak thei lo e pui hla hei mo kha chu ni don lo chiang mo hei re en tok ni ta ni anei tu som ngai don ta info bike stain bel tap barang na sa siamo
engine la thar si body che to box si tikhan traffic police duty lam ten control room lama tang so ta office lama tang ala tu tur ten in kowa amuna anron la ti chuan anu zela chanchin kanan hriat chhole dana chuan ru ka lo ni nge ya ti chuan bongkon police station case alo ni a tlang ne khop mai bongkon police station case ka bulvela lo pa kham ham mai atika ting vel chu ni eng po ni se kha ani dan chu nia ke ma tak po tir jong a lau thong e me ma chan chu wa mutai la eng tin mani misual tak nge om tak te lo ni se kutte min thlak du mai nga tiang ril ru te kha chu ka pu ve tho ma se pathian hian min veng ve ka nga ya thei to phian mani thei chinai nan huai ve em phot mai la ti ril ro lo lang thina chu kan soi du chan ber chu tira po khan ka soi to kha thil bo te heti ang chi reng hi kat thin lung tak tak hian ka zong sual hi ka do ve tak zetani ti min hriat pui ka duwa ti mai emo khatianga poisa mu nan ringota lo chua sakemo thil danga po poisa mu na ne moring ota soi thin kan lo ka thanem ngai na wang hi ani ve pakhat bera ani na taka chuan chu mi huat huam hian ka dive ni thanem ngai engemaw thil dik jok turemo sual do na konga chuan mi huat huam hian ka dive a tive tak taka hemi thil thenga po hian hemi chungchanga point kan va boi puya khan traffic police lam te khan mi ngeirin hlel vering uti khan min lo ti se thil dang dei te khatiang kha engma thleng thei lo turani chui chuangai nom don mi lo chu wangin khatiang kan chui chua theina konga po min lo support ta ka thil soengang te min lo oi saka tha takin min lo troi oma ti chuanin hemi apoina lo mom ka ti le nei tu dik tak te pon an la le thei to tura ngai taila tin da lo ru tu te pon shimna han to ngei tura ngai la eng poni sela mi mail te mi ming te eng mo number te kan tilang lawan poi kan soi lo tura ngai la tin hemi chungchanga po hen boina pha lo tura ngai taila eng poni se heti ang thil hi kan the ang tok tokin mi puite hen kan chui ve theini kan ti ve theini ti kan hriat angai chan chu kan police te hen eng tiklai pona zonin an zong vut the reng bik lawa te thil bo atama thil heti ang lir thengat phei chu tun laia pona se me ma zonin an zong vut reng man lo ti ha kan hriat pui ve ngai thil rin helom te khatianga kha jon report te mo khatianga ma ni lo ti ve zung khwale tui tha kan ni na angin kan ti ve zong hi ngai ni ramchang kang bok kan soi lenga USA nga te po thil engemo rin hlel deu te le thil thalo thleng mangan ngai chu rangin 911 an report va thina ke ni po mizorama 112 call tur mai am khai emergency thila chuan tam lo na emo police lam ma mo na ma fire ra emo kha chuan 112 ka call thei rengina ti kha kan hriat renga nga ya chu wangin hemi chungchanga hi chuanin over remo mi thil ani lo ve enroll mi na lo ve enroll tiang zong the ka chuanin then chon ril ruin lo pule mai the ma se khatiangot kha chuani bik lowa mi ta ning ti kan tangkai ve the mi sol te ti kan bo ve the ti ril ru pu chungin thil hi kan ti ve thina ni ti kha me shet puyetan ka do he tiang ril ru hi pu theu thei taila mizoram hi awan ruam don tak em ti kha kan fui phur ve du cheu ni chu he ka thil ti atang hian heta mi fak om le atira mi poimo ber ni ta chu miron hriat tir tu minon hrel wang tu kha tiang bo ti chu emo hriat te nei am ti angzonga miron hril wang mai kha a thluak ka tha haro pui tak zeta ma zar lieu hi ani ber pakhatani atira rin hlelna awanga hetianga ti thei hi kan nia amit finzar kan zoni ber chu ingpo ni sela khati zong kha kan pho lan ngam chin le kan pho thei chua thei chin ni phot mai sela video danga kan lai mule theu don ne in zawai mo tui mang tha ve kule